Thlirtute chibei vek ule, kan hriat theuh angin General Missions inkhawmpui vawi 12 na chu October ni 27 atanga ni 29 khan Lawngtlai Chanmari Inpui ah neih a ni a. Tichuan hei vawinia chumi pual chuan program kan rawn hmang dawn a, vawinia kan inleng te hi a hmasa in hmelhriat tirna kan nei hmasa ang a. Ka bula lo hnai ber hi Unaunu Malsawm Dawngliani, General Missions Treasurer a ni a. Tichuan a thlang leh chiami khu Upa Andrew Laldingliana, General Missions Chairman a ni a. Tichuan a dawt leh khu Rev. T. Laldingliana, General Missions Secretary a ni a. Tichuan tun tum kan program ah chuan an ni hnen atang hian kha inkhawmpui kan hman zawh tak thlir letna chi hrang hrang sawi duh te pawn nei thei a. Khang pual khan hun kan hmang dawn a ni. Tichuan a hmasa ber atan hun bul min tansak turin kan Chairman Upa Andrew Laldingliana kan sawm ang a. A ni hnen atang hian a bul tan nan inkhawmpui kan hman liam tak a sawi duh a introduction atan han sawi phawt sela chuta tang chuan zawhna te kan inzawh chho dawn nia. Awle. He lawmawm e. Hei vawinia Mizoram UPC Media Department lam ten hi kan inkhawmpui lian thlir letna min han neih pui thei hi kan lawm hle a, ropui kan ti a, kan media a thawktu te chungah Lalpa Isua hmingin lawmthu kan sawi tak zet zet a ni. Kha kan inkhawmpui kha Kan huphurh hle a, hruaitu nihna atangin Pathian hnenah thinlung tak ten kan inhlan a. Chu Pathian hnena kan inhlanna te pawh chu Lalpan min hriatsak aniang a kan ti a, kan inkhawmpui a hun a lo thlenin nuam kan ti a, ropui kan ti a. Lawngtlai bial a thlengtu te, Lawngtlai khawpui min thlengtu te inpekna te pawh kha kan hmuh a ropui kan ti a. Kan inkhawmpui kha a hlawhtling hle in a tawi zawng a han sawi chuan kan han ngai ve tawp a. Min thlirtu te leh Kohhran mipui ten eng ang chiah in nge min teh leh an dah chu hre lo mah ila keimahni tawkah chuan kan hlim hle a ni tih kha kan sawi hmasa ber a ni e. Aw, tichuan I kan han zawh belh leh nghal ang cheng a. Tichuan zirtawp zan atanga Pathian ni zan thleng revival inkhawm te kan nei a. Khang inkhawm boruak te kha inkai hruai a ni a. Tin, inrinni lamah rorel te kan han nei a. Khami chungchangah khan inkhawm boruak leh rorel inkaihhruai chungchangah khami kaihhnawihah khan eng emaw han sawi duh hrim hrim kha i nei theiin ka ring a, min han sawi sak leh ta che. He lawmawm e. Inkhawm boruak lai tak kha kan sawi hmasa ang a. Kum dangah Hindi hla a Hindi zai a Pathian faka han tih ho dial dial kha kan nei tam lo deuh a. Kuminah khan zirtawp zanah i dar hmasa leh tan inkarah Pastor Vanlalchama te Pastor Lalruatfela te kaihhruaina in Hindi hla sa a Pathian fakna kan han nei kha kan field lam atanga member lo kal te, inkhawmpui palai lo kal te leh Zoram chhung atanga lo kal te pawh khan khami impression kan han nei hmasa ber lai te kha ropui kan ti a, eng emaw tak hianin phurna kan nei nghalin ka hria, kan hlim in ka hria a phawt mai na. Tichuan Chung zawng zawng ruahmanna te chu Executive Board leh a bik takin hei kan Secretary Rev. T. Laldingliana i rawm chhuak deuh te pawh niin ka hria a, i kan program sheet a Hindi hla 20 ngawt mai i khatiang ang han print chhuah te pawh kan Secretary zar te niin ka hria a. Khat atang khan a nuam tan a ni, zirtawp zan atang khan a nuam tan tlat mai a. Tum khat ka chair laia ka sawi boruak hi a zanga ka hahdama a nuam kan tih pawh kha zirtawp zan atang khan boruak kha kei lo pawh khan kha inkhawmpui kan hall chhunga awm zawng zawng khan boruak kha rit kan ti lo tlat a, zang kan ti a, nuam kan ti tlat mai a. Tin, kan ram thim field lama kan member te tawng dang hmang zawng zawng te pawh kha an Ngaihtuahna leh an taksa an rawn lan chhuah tir dan atang khan an lung a awi tlat a, kha te kha ropui kan ti a, revival boruakah chuan kan thlen chinah khan a ropui kan ti, kan phu bak a ni mai lo maw, Lalpa hian mal min sawm niin kan hria a, ropui kan ti ni tih kha kan sawi duh a. Tin, rorel ni tak kha ni e, thil huphurh awm tak a ni a. Kan Secretary vekina a puan ang khan kan inkhawmpui hmasa lamah agenda 11 a awm a tia, inkhawmpui kan neih hnuhnung berah tunah khan 43 a awm siah. Engtin nge ni aw kan zawh hman ang kan han ti a, marawh chu kha kan han zo thei naw naw a, kan zawh theih na chhan hi pahnih pathum awm theiin ka hria a. Pakhatna chuan agenda a tam tih rorel palai te pawn kan hriat vek avangin kum dang zawng aiin rorel palai te kha agenda a tama kan zo hman loh palang a tih hlauhthawnna nei khan inbuatsaihna tha tak siin tawngkam mawi takin agenda te kha an sawi tlat avangin kha kha kan zawh hma phahna chhan zawk ka kha ni a. Rorel palai te an thiama an ngaihtuahna an hmanga tawifel taka an sawi thiam awang khan kan rorel kha kan zo hma a kan ngai a. Tin, a chair lama tangin tlema han kaih tawi deuh te kan nei a, agenda a inziak chu kai reng si entir nana Lunglei South bial te Dinthar bial te pawh khami an pui deuh hlek agenda kha kan sawi a bial dang ten han move tho si awang khan khatianga te khan han sawi fiah tir vek lo kha kan lo nei ta a. Chungte pawh chu a tawina chan ani rualin amaro chu a bial nei tu te thinlung te chu ana theiin kan ring hial ta a. Kawng leh lama kan lo in sawi tir mai lova o tina te pawh an awma ngaihtuahna kha mi hun lai pawh khan ka ngaihtuahna chuan a awm renga a thu hi kan en hian a in lalon a in pawh vek a tum hi a kawngpui kal a tumna kawngpui hi a in an deuh vek awang khan kan han sawi vek khan a that rualin hun kha a tai che wangin kan han sawi tir ta lova a bik takin Dinthar bial te Keifang bia Lunglei South te khang ang chi kha kan han in ko lo kha. Tin headquarters te pawh fiam thu in min han fiama kan agenda kha inkhawmpui a in ngaihtuah em tu tha ta ni em min ti bik zia ten tia mahse in pawh wanga kan ngai a. Chutiang chuan kan lungawi vekin kan hria a, tin kan rilru a engemaw te lo awm palh hlauh ani pawhin kan sawi ang khanin mi hriat thiamna te ngaihdamna te bial hruaitu te leh bial mipui te pawh kan ngen duh a. Kan rorel ni kha rorel nuam tak ani tiin a tlang kan kawm anga rorel tu ma kha thu in bat kan awm hran miah lova a tha em tha lovem tih kan sawi tlang tlat ani. Thu in bat hi awm ve thina han in okisang te pawh awm thin rorel na then khatah chuan mahse khamini khan en let ma ila eng ma okisang awm lo thu in bat awm lovin a that ko hran tan khoi nge tha zo kang eng tiang hian nge kalpui la tha zo kang kan han ti tlang tlat mai kha rorel tu te lalpan min awm pui zia alangin ka hria a ropui ka ti tak zet zet ani ti kha kan sawi leh duh ani e. E lawmawm hle mai. Tichuan heta kan secretary puding te kha kan zawt ve lenga rorel na kan sawi laia khan kha inkhawmpui kan nei rorel na enge mipui milo thlir tu te tana hriat awm chi ang pawimawh i ti a kha min han tar lan sak thei em. Tichuan chumi zawh ah chuan min han sawi sang min han sawi tlang sak nghal mai la. Hei report bu a inkhawmpui rorel palai te chuan a inkhawmpui kal te chuan kan hria anga report bu hi tha khawp mai a a chhung hi a chip chiar em em bawk a. Hei hi hemi buaipui nan hian tha leh zung te pawh i seng nasa in ka ring a, data engkim kha chip chiar deuhin kan hmu thei a. Khami i inbuatsaih dan hetiang hian engtin nge lo sual chhuah theih tih lai te pawh kha min han sawi sak la a va tha ve. Tun tum kan inkhawmpui hi lawmna riau ka nei a, chu chu bial atanga agenda 43 ngawt mai a lo lut thei a. Hei hianin bial hrang hrang ten missions kan vei zia a tilangin ka hria a, lawm awm kan ti duh a. Tin a dang leh ah chuan thil chhinchhiah tlak deuh chu Pastor bial Mizoram UPC hnuai hian bial 78 kan nei a. Heta Kanchanpur, Tripura kan ti ang chi te, Myanmar lama Letphanchong kan ti ang chi te, Manipur Rambuai area Imphal kan ti atang te. Pastor bial 78 atang hian inkhawmpui report form hi kan dawng kim vek a ni. Chu bakah chuan field hi 16 kan nei a, field atang pawh hian report form hi kan dawng kim vek bawk a. Heng zawng zawng ka ngaihtuah hian missions hi he kohhran hianin kan ngai serious a, kan ngai ropuiin ka hria a, lawmawm kan ti duh a. Tichuan tun tumah khan kan rorelnaah khan nia agenda kan ngah viau a, chutah chuan kan agenda pass zawng zawng te chu sawi sen a ni lo anga tun interview ah chuan a hrawl zual han sawi ta ila. Delhi field, field pathumah then kan han rawt a, chu chu tunah hian Delhi hnuaiah hian Uttarakhand te UP engemaw khaw thenkhat kha Agra hi UP tho a nih rualin Agra leh a chhehvelah saw field khatin an awm a, chuta bet pha lo tam taka kha i Delhi hnuai hian an bet a ni. Chuan Delhi hianin interstate ang a nih chu a bialah hi a zau em em mai a, tun tumah hian Uttarakhand Delhi atangin a in hrang ang a, tichuan UP lam pawh Jethania te Sulzarnagar kan han tih ho a kha in hrang turin kan han ti a, field khat kha field thumah kan then dawn a ni. Tin Upper Assam field, field hniah then kan han ruahman bawk a, chu bakah chuan North Bengal field, field a lo lian ta a, mi leh sa kohhran a ding thar zel a, chuvang chuan field pahnihah then kan han rawt a, North Bengal field ni sa bakah hian Jalpaiguri field thar ding turin ruahmanna te kan han pass thei kha lawm awmin ka hria a. Chuan enge ni project hrawt tak tak rel kan nei bawk a, hei Kolkata hi India ram khawpui a ni a, transportation te communication te han ngaihtuah hian khawvel than dan ngaihtuah hian Mizoram tan hian kan luh ka pawimawh tak a ni tawh a. Chuvang chuan Kolkata ah hianin a rang thei ang berin hmun hma nghet Delhi a hmun hma keimahni building keimahni pual kan neih ang deuh neih tura hmalak ni se tih te kan han pass a. Tin, North Bengal ah PMS kan tia Missions ina sikul kan enkawl pakhatah sawn a campus chhungah thawktute quarters tur sak te kan rilruah chuan kan han dah tel bawk a. Tin, thil dang lehah chuan enge ni khawmpui hi heti kan neih ziah dawn chuan kum khat danah a nghetin nei ve ila, a hun nghet hi siam ve ni se kan han ti a. Chu chu ruahmannaah chuanin i enge ni tuna kan LAD tena i khawmpui nghet an neih ang hianin keini pawhin an khawmpui loh kumah an hun pangaiah khanin aw a hun nghet a kha October Pathian i vawilina kha i inkhawmpui nghet atan kan han ruat tel bawk a. Tin chu bakah chuan kan manual te kan danpui te hi field lama kan thawktute pawn an hriat thiam theih nan English leh Hindi lehlin ni se kan han ti a. Danpui hi chu English in kan let tawh a, chuchuan kan field pastor tlema a fawng pui chelh china chu kan thawn vek tawh a. Marawh chu kan manual ah hi la revise leh tur kan ni a, ennawn leh tur kan nih avang hian a Mizo tawngin hei hi han revise ila, han siam rem phawt ila, chumi hnuah chuan han let ila tih te chu kan rilru a awm a. Khatiang khan agenda engemaw zat kuminah hian hmasawnna lam thil pawh kan pass tel a ni. Tichuan, ka zawhna ang deuh khan report bu chungchanga kha min han chhang leh la hei. Kumin Kan report report bu hi. book ah hianin field hrang hranga kan biak in neih te, hmun leh hma kan lei kum, kan lei ni, kan leina man zat, document a fel fai em tih hi file atan document ah a pawimawh ka ti a. He kan report book buatsaih tur hian March thla, kumin March thla atang khan ka inbuatsaih a. A bik takin field lama kan document te hi a chingchi vet nasa lutuk a. Tin state hrang hrangah hei Mizoramah chuan hmun leh hma kan inleiin LACC kan han tia, periodic pata te kan han tia. State hrang hrang hian tih dan phung hi a lo hrang theuh va, chuvang chuan kan document neih te kan han huai khawm a, then chu kan hmu zo tawh lo va, khang te kha kan han siam thar tir a, ih khatiang khan ih a man leh kan lei ni te record atan pawimawh ka hriat avangin March thla atang khan kan field lam thawktu te nen kan tang tlang a, chuan document kan la neih lohna tam tak kha document pawh kan siam fel a, kei kan tram chhung hian tuna kan han neih theih loh tam tak hi chu ih document neih theih lohna hrim hrim Reserve Forest Area te, Tea Estate tih bawr velah te a neitute, a company te hriatpuina hnuaia remtihna in kan han sak hawh ang kha nia, keimahni puala hming keimahni Kohhran hminga ram han dah theih loh hrim hrim te kha a awm bawk a. Tih loah chuan a nawlpui hi chu property te pawh document kan siam fel tawh a. Tiang chuanin i khatiang record atan kan duh avang khan theih ang tawk chuanin tihian record kan han siam a. Kan hnu mi che chiah chuan hemi hian rawn belh tawh mai ang a, a awlsam deuh tawng tih avang khan kan han hahpui a. Tin, hah man pawh awm turah kan ngai. Chulai tak chu kan zawh duhna chhan lai che kha a ni ta maw? He lehkhabu hi inkhawmpui report bu nih mai bakah document pawimawh tak a ni avangin inbuatsaih dan lai kha kan han zawh duh chhan che kha a ni ta a. Tichuan, he lamah unaunu MSc ka lamah han kal leh dawn ta ila, ani kan sawi ta ang khan Treasurer hna pawimawh tak a chelh a. Ani hnen atang hian inkhawmpui a kan senso zat te a ni emaw, sum leh pai a kan budget pass tak te a ni emaw, tin kan budget hrim hrim bial tinin kan intuk te tun dinhmunah enge a zat chiah sawi harsa mahse a tlangpuiin kan budget te kuminah kan tlin thei dawn em tih lai te pawh kha a rem chuan min han sawi sak sela va tha awm ve. Kan budget hi rin aiin a tam ve ang reng a, i ti mai ang. Heti lai financial report tlangpui atang hian kan tan mai ang a. Kumina kan inkhawmpuiah khan kan report hi January atanga September thla thleng kha report a tarlan a ni a. Tichuan bial atanga kan beisei hi nuai za singsarih sangkua leh zanga a ni a. Chuan bial atanga lo lut khawm hi nuaiza pathum singa sanga zariat sawmnga pariat a ni a. Kan budget hi tun dinhmun September thla thlengah khan nuaih thum chuangin kan khum tawh a ni. Chuan feed atangin sawma pakhat budget kan beisei hi nuai sawm pariat sing sarih leh sanga a ni a. Hetah pawh hian kan khum tawh a, nuai sawm pakua, singkhat sanghnih zanga sawmnga pakua a lo lut tawh a. Tichuan hei Missions hianin kan tangkaipui em em General PYD atang hian budget an rawn insiam ve thin a, beisei kan nei ve thin a. Tah chuan nuai khat kan beisei ah hian nuai khat leh singthum lai mai an rawn chhung lut bawk a. An chungah hian kan lawm em em a ni. Tin, General LAD hian ramthim puan sum an ti a, hei hman atangin an la kalpui char char a, chu chu nuai khat leh sing ruk budget ah an dah a, keini pawn kan lo beisei a. Tah chuan an rawn khum nasa hle mai a, nuai hnih sing hnih sangli zasarih 15 daih hi an rawn chhung lut a, an hmalakna General PYD leh General LAD te an hmalakna An thahnem ngaihna ah hian lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Chuan Dei pah pawh hian nuaili leh sing nga kan dah a, hei pawh hi nikum lam atang khan Dei phi field lampang pawh hi kan beisei a, beisei aiin a rawn chhung tha thin a, field lam pawh kan lawm em em a. Tichuan nuaili leh sing nga ah hian nuai nga sing nga sangriat zakua sawmruk pakhat lai mai kan hmu a, kan budget kan khum bawk a ni. Chuan mission support ah hian nuai 18 budget ah kan dah a, chuan nuai 19 singthum sanga 77 a lo lut a, hei kan khum teuh tawh mai a. Tin hemi bakah hian tunah hian ih support regular a support hi mi engemaw zat kan nei a, hei kan nei a, chu chu kan khum duai turah kan ngai a ni. Tun dinhmunah kha kan sum lut dinhmun a ni a, kan budget pumpui hi ih amaherawh chu khang field te bial atanga kan beisei te kha a bial ang chuan an la tlin vek lo a, field te pawn an la tlin vek lo chungin kan budget ruahman kan khum vek thei a, a lawmawm tak zet zet a ni tih lai kha kan sawi duh a. Tichuan kan budget pumpui hi ih kan khum hrih a ni tun dinhmunah hian. Tun thla hnih awmah pawh hian kan la khum belh zel turah kan beisei a ni. Chuan khami budget bik te kha kan sawi lai laiin i bial tin i nachina kan sawi tawh ang khan Pastor bial hi 78 a awm a, ta tang hian budget tlin leh khum bial hi bial 55 tun dinhmunah hian kan nei mek a. Tichuan budget tlin lo hi bial 23 an la awm a, heng te zawng zawng hian budget an tlin a, an khum bawk a nih chuan kan khum sang hle turah kan beisei a ni. Hun a la awm a, tunah hian General Assembly hi December ah nei tur a ni a, tichuan November ni 20 thlenga sum lut hi kum danga kan lo tih thin danin Assembly Assembly report book ah tarlan tur a nih avangin khami a lang hman tur khan an rawn tlin a, an rawn khum vek vek hi kan beisei em em a ni tih lai kha kan sawi lang duh a ni. Tichuan sum eng eng emaw lut tur a bial hnih khatin a la chhung lut lo zeuh zeuh an awm a, heng pawh hi an rawn chhung lut vek turah kan beisei a. Tichuan field 16 atang hian budget tlin leh khum bial hi tun dinhmunah bial sawm field 12 kan nei a. Field kan tih hi bial ang bial khat anga ngaih a ni a. Tichuan field 12 atangin budget hi tlin an khum tawh a. Chuan tlin lo bial hi bial li chauh kan nei a. Nikum 2022 khan field hian an budget hi an khum vek a ni. Chu chu tunah pawh hian an tum mek niin kan hria a, an rawn khum vek kan beisei a ni tih lai kha kan sawi lang duh a. Khang te kha a financial report ni ta se a sum lut phawt mai a. Chuan khawm ngawr aw budget lai kha kan sawi lang duh ngem. Sawi lang tel lo lo ila tiraw. Aw kha kha sawi lang lo lo ta ila. Sum dinhmunah tun dinhmunah hian hma kan sawn nasa em em a. Tin khami piah lamah khan sawi tel duh pakhat leh lawk kan neih chu support bikah khan support hi chi hnih kan nei a ni. Nichina ka rawn sawi kha support budget a kan khung a ni ta a. Support ah hian intinan focus bik nei kan lo nei leh ta a. Chu pawh chu heta support lama chhung lut tur te pawh helama tul zawk e han tih chang pawh heta general atangin kan nei tho a ni. Anin an rawn chhung lut tawp a, a tul anga lo siam rem te kan lo nei a. Chumi hmun atan han tih loh theih loh thil ang ho ah khan nuai 20 10,527 September thla thleng khan a lo lut tawh bawk a. A vaiin support hrim hrim hi kumin September thla thleng zel a nih chu kan tarlan hi nuai 39 504 hi support ah hian kan hmu a ni tih lai te kha kan tarlang tel duh a. Tichuan budget ah hian kuminah hianin kan budget hi kum 2024 atang hian kan thawktu te nuam sa ve deuh hlek a, an khawsak theihna turin tiin pay kan han revise a. Chu chu mission executive board hian a pumpui tawh a. Chumi ni wang chuan kan budget te kan san nasa hle mai a, biala te field lam te pawh nasa takin kan san lo thei lova. Sum lut tur te thei ang angin kan hanin ruah hman a. Kan budget pumpui kumin inkhawmpuiah khan nuai 332 6,009 kan pass a. Hei hi bial kan san te pawhin an hrethiam hle in kan hria a. Helai khan ka lo pawt chak lo ang che sawi chhunzawm leh dawn nia. Nikum aia san na lak a kha eng a amount a kha sawi thei ang. Aw nikumah khanin nuai 277 9,405 a ni a. Kan budget hi 18% angin kan up a nih chu. A chhan chu heti lama a lo lut tura kan beisei theih tawka kan tih san bakah hian kum 2024 ah chuan development lampang te hma kan lo lak nual tawh awangin kum thar lamah chuan loh theih loh tih loh hi chu tlemin in hrek deuh mai la tiin aw aw tul aw khatiang te quarters kan tih te pawh loh theih loh thil lo kha chu he lamah pay lamah salary lamah kan hman tam dawn awangin thei ang angin kan hanin hrek ve phawt chin a ni tih lai te kha kan tarlang tel dawn ni. Tichuan inkhawmpui chungchangah khan lut ta ila enge sawi duh hrim hrim lai kha han sawi leh la chuan midangah zawhna kan zawh chhunzawm leh dawn nia aw. Aw mission inkhawmpui kha a tir atang khan kan sawi dei anga kal kan che mai awm ange aw tih lai kha ka rilruah a awm a ni. Aizawl atangin Lawngtlai te tlemin an lo hla tham deuh a, field atang pawhin hla hle mai a. Chuti rual chuan ka rilruah awm chu kan inkhawmpui kal dawn ni ah tak khan keimah ah hian he inkhawmpui a kal te hi chu a tak tak a tum tak tak te kan kal khawm anga inkhawmpui hlim takin kan hmang ang tih hi ka thinlungah han a lang ve tawp mai a ni. A chhan chu district inkhawmpui tur te lo hnai hlawm a, bus te an hmang tur te pawhin sumo ah zawk kan kal ange han ti te kan han hre deuh nual bawk nen khan tlem chuan ka thla a phang ve deuh a ni. Amaherawhchu chu ka beisei ai teiin Lawngtlai kan han thleng phei a, palai zat te kan han hria a, inkhawmpui kal kha kan tha ka ti a. Department LAD ang te, PYD ang te in hetia va kawh bik run kan neih loh awang hian i ti mai ang. Mahse mission department chu piang hlim hlawt atanga A senior ber thleng hian Missions Department kan ni a, chutih rual chuan inkhawmpui kal turah chuan tlem hian harsa ve deuh thin avangin ka beisei aiin kan tha ka ti a, chuan kan inkhawmpui boruak kha ropui ka ti a, kan theih patawpa sum leh pai kan lo thawh te i ti mai ang, an tana kan lo tawngtai sak thin te, lam tualah tih tak zeta an lam te, tih tak zeta kha kan Supervisor ho te pawhin thu an rawn sawi ta a, an thusawi kan han ngaithla te kha i ropui ka ti lutuk a, inkhawmpui lai pawh khan ka thinlung hi a lo lawm ve veng veng a. I Missions Department inkhawmpui hi hrechiang ila chu tun ai nasa lehzual hian kal kan tam ang a, kan uar telh telh ang tih hi ka hawn ve tawp mai ni, ropui ka ti tak zet zet a ni. General Missions Treasurer i nihna anga i sawi duh hrim hrim kha min han sawi sak leh la. Tichuanin he lamah kan chairman te kan zawt thla leh dawn nia aw. Nia, sum leh pai hi hei Missions Department chu thawktu ruai kan ni a. January ah te pawh hian sum kha a lo la lut tam lo a nih pawhin hlawh hi kan inpek ngei ngei ngai ni. Kan salary ah hian nuai 20 bawr hi ngei ngeiin a kal ta a. Chumi ni vang chuan Bial lampang te pawhin sum leh pai kan chhun kawngah hian hetah a bial lamah te a i la hmanhmawh lo ang, a la tlem si a ti lovin kan sum nei ang ang hi a kum tir lam atangin a rang lama rawn chhun luh kawngah hian hma kan sawn a ngai ka ti a. Chumi ni vang chuan i thahnem ngaih kha i thahnem ngaih kha a tulin ka hria a nih chu. Tin chumi piah lamah chuan i hei support te pawh Na chinah khan kan agenda te pawh khan a awm a, nakumah chuan bial tin ten mission support hi neih vek ni rawh se tih kha kan pass a ni tun tumah khan. Nakumah chuan kumin ala support ve lo budget aw enge Bial an budget neih bakah aw bial budget bakah support kha bial bial tinin rawn nei vek rawh se tih kha tunah hian khami bik te ah khan mission support ah hian nuai sawmpa riat kumina kan dah laiin I nuai 12 kan awm a, nakumah chuan nuai 30 hi budget ah kan dah daih mai a ni. Chumi kan dah theihna chhan pawh bial tinin i kan theih ang tawka support hi kan tih vek chuan entir nan i department Sunday School, LAD, bial PYD, Kohhran maw bial te, tualchhung ang te, a mimal ang te i Enge chhungkua ang te pawhin khatiang anga thahnem ngai deuh kan tih chuan nuai 30 a kan san hi kan khum var var turah kan beisei a, chuvang chuan thahnem ngai deuhin kum tharah chuan kumin ai nasa leh zual zawk atang turin kohhran a mimal te pawh bial tin te kan in beisei a ni, kan ngen nghal bawk a ni e. E lawm awm e. Secretary kha kan zawt ve leng a, General Mission Secretary i nihna angin kha inkhawmpui kan hman liam tak a ni emaw Missions i mawhphurhna chungchangah a ni emaw, min lo thlirtute tana lo hriat atana i duh hrim hrim a kan hmachhawp emaw, a engti zawng pawhin kan inkhawmpui chungchangah pawh ni se a tawp nan i sawi duh apiang kha min han sawi sak leh thei ngem? Kan Treasurer sawi kha kan comment zauh belh duh a, kum tharah hian nuaih 30 bawr vel daih mai hi Mission Support ah beisei kan han nei a, tichuan kan sawi duh laia chu kan thawktute hlawh hi I a bin deuh thaw a in up sak ve kan han tum a, chuvang chuanin support ah hian tang tlang ila kan han duh a, heti hian bial tin atangin an budget piah lamah support an rawn ti sang sang a, la ti ve chiah lo te hi kan la awm deuh hlek a, chung ho te chuan an rawn tih chuanin Entirnan tunah kan support a hi budget head nei leh focus nei a awm ta a, focus lamah kal vak lo a budget head nei lama kan vawm khawm chuanin nuaih 30 hi a sang miah lo a ni. A chhan chu a pahnih belh khawm kha nikumah pawh nuaih 54 daih kan hmu pha a, kuminah pawh hei kum a la tawp lo va, nuaih 30 hi kan cross tawh a ni. Chuvang chuan nuaih 30 a focus lam ni lo va, i budget pangngai a dah kha thil sang a ni chuang lo va. I Pathian chakna rinchhanin kan ti thei turah ngai ila tih lai kan sawi duh a, kum a thar anga bialtu pastor zawng zawng ten inkhawmpui a, hei serchhip a bial hming te pawh han lam ta ila, kum inah hian an bialah LAD, PYD, Sunday School Missions, Kohhranpui khan support an rawn ti vek mai a ni. Chutiang te chuan han ti thei ta ila tam lo mahse 2000 den den pawn thingtlang bialah te pawh lo ti thei ta ila nuaih 30 hi harsa lo a ni tih hi a lang reng mai a, chutiang zawng te chuan hma kan lak theih chuan a lawmawm dawnin kan hria a. Tin, hei kuminah kan han tia non Mizo deuh in Hindi service te nen kan han mix deuh a, ka lo thlir danah kan kham lo tlangin ka hria a, I an pual deuh kan field lam kan missionary leh kan ring thar te pual deuh khawmpui ni tih hi Kohhran mipuiin kan dawng sawng thiam thlatin ka hria, tun tum kan han ti velah khan. Chuvang chuanin inkhawmpui leh lamah te pawh hei aia tam zawka a Hindi service ang zawnga kan leh thiam chuanin kan hlawkpui awm ang e aw te chu kan ti a, tuna kan tih chinah pawh khan kan kham lo tlangin ka hria a. Tin, Lawngtlai mipuite, Kohhran te, khawtlang mipuite an fak awmin ka hria. Sawi tawh ang khan keini chu i hnam hrang hrang kan nia, i a hlawma field khat kha in khat an thlen mai loh chuan a tawng lettuah Mizo tum pakhat pek a an thlen khawm mai loh chuanin i Keini anga pahnih pathum an insem darh tur khan a thlengtute leh a thlen inte leh mikhual ten inbiak theih loh chuan a buaithlak a. Chuvang chuan a hlawm puk puk khan kan han thlen tir a. Hneh deuhin min lo duat a, min lo dawngsawng thei te khan fak awmin ka hria a. Tichuan kan thawktute leh kan nau missionary te pawh kan han zawt a, nuam an ti khawp mai a. I a thleng tur awm takin kuminah hian Conference hi min lo thleng a ni tih hi rilruah a rawn lang thlai khaw hnu a, a tir lamah kan hu phurh tehlul nen mar chu hneh takin min thleng niin ka hria a, lawmawm kan ti a. Tichuan Missions Department ah hian hmasawnna chi hrang hrang kan khawih tam em em mai a, ih nikum kan tram chhung hian ram pawh hi kan lei nual a ni. Agra ah sawn tuna an biakin compound sir chiah saw ih kan len tawh lo vangin lei tha an rawn ti a, kan han sawi tlang a, tichuan Nuaih 35 leh singngaiin Agra a kan biak insir chiah saw kan han lei a, tin Karbi Anglong-ah Klurdungah ram kan lei bawk a, tin Guwahati field-ah Dadengre-ah i ram nuaih hnihin kan lei a, tunah sawn biakin leh quarter kan sang chhunzawm nghal a, kan zo tawh a, official a hawnna kan la nei lo tihna a ni mai a, kan sa zo tawh a ni. Tin Chhattisgarh-ah pawh ram hmun hnihah kan lei a, tiang khan Nagaland-ah Mezifema an tih ah sawn nuaih li leh si ngaiin kan lei bawk a, tin Upper Assam-ah Lamazan-ah nuaih khat leh si ngaiin, Soraibari-ah si nga sing sarih-in tiang khan biakinn sakna tur ah ram kan lei a, chun a thenkhatah chu chu Dadengiri-ah te chuan kan sa nghal a, tiang khanin ih Damnadar-ah kan sa zo tawh a, kan hawng tawh a, chuan Nadipara-ah Chhattisgarh field a nia. ah kan sa mek a, kan sa zo tawh hawn hma bakin a awm bawk a. Tiang khan ram kan lei rual khan kan sum neih dan a zirin ih biakin kan han sa a. Heng kan biakin sakna tam bera hi budget hetin a daih seng lo kha kha focus a sum lo lut khawm atanga sa hi kan ni thin a. Ih beisei aia sum kan hmuh tam avang khan beisei aia nasa khan field ah pawh kan han che thei a. Tunah hian tun tumah hianin Hei November, December kan la nei a, bial hrang hrang ten support an rawn vawm khawm dan a zirin tunah hian project kal lai laklawh deuh pahnih kan nei a awm a, chu chu Gandrapara an tia i North Bengal field ah sawn generally nuaih khat leh singa kan pe tawh a, contract a sak tir a ngai sia, nuaih thuma bawr vel tal kha ngai a, chu chu support lo lut tur hi rinna in kan nghak a ni, chu chu kan hmuh theih chuanin i eng nge ni contract System deuh hlek a thawk hna thawktu ruai a ih hma la ngam turah kan han in ngai a, chungte chu tunah hian kan nei a. Tin, ih Chhattisgarh field ah sawn tunah hian chutiang ang chiah chuanin ih ti mai ang ih Bavaradar ah anmahni in ih tan rawh an theih ang angin biakin an sa a, puih phu hian kan hria a, nuaih ah Chuang chuan kan han puih tawh na anga nuaih khat leh singa bawr vel an la mamawh bel a chung khuhna tur leh a ruhrel tur atanah hianin chungte pahnih chu rinna in support a lo luh chuan kuminah kan sa zo ang, a lo luh lo erawh chuan a buaithlak ang tih lai te chu rilru a awm a. Gandarpara tak phei hi chu Tea Estate atanga NOC lak ngai a nia. A sa thei hmasa ber kohhran kha Tea Company hian Tea Estate hianin NOC pek an tum nghe nghe a, chuvang chuanin thahnem ngaih an a khawp mai a, Pathian khawngaihna zarah kan thu leh hla ngaithla tute hnen atang hian support kan hmuh ngei kan beisei bawk a ni tih te kha kan sawi duh ni sela, revival boruak te, rorel boruak te, inkhawm kan performance hrim hrim a kha Pathian hian min awmpui niin ka hria a, engkim mai kha zang khaiin ka hria a, a nuam em em vek mai kha Lalpa hnathawh ropui tak niin ka hria. Le, lawmawm hle mai. Tichuan hetah kan treasurer kan han zawt leng a, tawp nan ani hian eng emaw sawi duh te pawh la nei thei a, lawmthu sawina te a ni emaw hun han pe lei la tha awm e. Hei missions budget kalphung hrim hrim ah hian i Reserve hi kan ngah a ngai em em a, hman atanga ka lo vei ruk ve em em thin thil pakhat kan talan belh zawk duh chu Mission Department hian reserve an ngah a, sum hi engati nge reserve an dah teuh teuh zel, an hman ban teuh teuh zel hna an thawk lo a ni tih hi a ri nasa thin a ni hman atang tawh khan. Mahse Missions Department chu nichina ka sawi ang khan thawktu nei ruai kan nih avangin kum chanve bawr hi reserve sum tel lo hian a tih theih loh a, reserve hi kan neih ngei ngei a ngai a ni. Tunah hian budget kan tlak tawh a, a theh luh a ngai tawh lo tih thinlung kha bial ah te a awm ang tih ka hlau a nih chu. Chumi ni avang chuan budget hi chhun luh tur kan ei ang ang te tangkhang lovin thei ang tawkin rawn chhung lut zel sela, reserve kan ngah poh leh hnathawh a awlsam a ni tih lai te kha kan tarlan belh duh a. Tin, kan kan Mission Singkhawmpui report bu a kan tarlan ah khan budget khum tam top ten te, tin a ti tha top thi han tih ang chi maw? Khatiang hrang hrang te kha kan han tarlang a, kha kha I tunah hian October leh November thla chhung hian sum an rawn chhung leh ang a, report kha Assembly ah chuan Assembly report book ah chuan a lo la inlan leh theih dawn a ni. Entirnan budget khum tam heti laia pakhatna kan han tih te pawh kha midangin an rawn khum tam chuan kan top ten pawh a la danglam leh thei. Chuan kan ti tha top thi te pawh kha an lo la danglam leh mai thei khati lai te kha kan sawi fiah duh a. Chuvang chuan a khum kawngah khan a la in leh thalh zak zak thei dawn a, hun tlem te kan neih chhung hian bial tin te field lampang te pawh tang tur khan kan infuih nawn leh duh zawk a nih chu. Kumin te tin nikum lampangah te pawh sum leh paiah bial hrang hrang te field te kan tang em em a, thahnem kan ngai a, kan inkhawmpui thawhlawm ringawt ah pawh hian kan tan tlan zia hi a hriat a ni. Khawmpui hrang hrang ah hian Pathiani tuk hi Ramthimpual thawhlawm a khawn thin a ni a, tah chuan hma kan sawn zel, a kum telin hma kan sawn zel a ni. Heng zawng zawngah hian bial kan mi sawnchhuaitu te leh kan bialtu pastor te hmalakna te a fak awm em em an thahnem ngaihna te. Tin, chuti piah lamah chuan a tual chhung ang te pawh hi kan tang tlang a ni. Mipui hrim hrim hi thahnem kan ngai tlangin ka hria a. Tin, thil pek kawngah pawh nichina kan sawi tak ang khan support ah te pawh Mimala support kan tih te, kan chhungkua tih te, tin field lamah te pawh ti hian missionary ten hna te an lo hmu a, an han thawk nghet a, e a tul zia tiin anmah ni thinlungah a thawk a, an rawn support let leh a ni. Chutiang khawp chuan mipui te kan thinlungah support kawngah te, Thil pek kawng hrim hrimah hian kan thangharh em em a, bial te thahnem ngai taka budget sum leh pai kau hrang hrang te kan chhun lut thin a, khang zawng zawngah khan lawmthu kan thahnem leh kawngah khan kan sawi duh a, tin bialtu pastor ten kan bial te theih tawpin kan enpi a ni tih hi a chiang a nih chu, bial pastor te field te pawh i ti zel ang, field lampang te bial zawng zawng te i ti mai ang aw, khatiang zawng zawng te tin mimal tin te Kan inpeknaah te, thian ho intel khawmin a sum kan pek thinah te khang zawng zawng ah khan thil pek petute zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, tin General lampang PYD te, General LAD te kan luan chhuahna hrang hrang te, General Missions in hma kan sawnpui em em a ni. Khang chungah te pawh khan lawmthu kan sawi tak meuh meuh a, ih In thahnem ngaihna ah Lalpan a let tam takin malsawm cheu sela tih hi kan tawngtaina a ni e tih lai kha kan sawi tel leh dawn a ni e. E lawmawm hle mai. Awle tichuan kan hun te tawp kan hnaih dawn tawh ang a, tunah chuan kan chairman kan sawm ang a, ani hnen atang hian inkhawmpui kan hman liam tak chungchangah a ni emaw General Missions Chairman a nihna anga Kohhran hote Missions chungchanga Thuchah duh a neih te pawh min han sawi sak sel a, tichuan hun kan duh tawk dawn nia. He lawm ang hle mai. Ni e, hei inkhawmpui review a nih rualin advantage han lak te pawh thain ka hria a. I lawmthu a nih ber mai tun kan term a kan sawi len duh ber hi chu lawmthu ni tawp mai a. A hmasa berah chuan kan puipa te chungah hian lawmthu kan han sawi tak zet zet a. Kan term-ah hian kan puipa ten General Missions Department hi min veipui niin kan hria a, kan lawm a. Kan thil beisei leh kan duh te a kan tour programme thlengin a te ber thlengin sawi ang aw, i engkim mai hi min han hriatpuiin min han sanction zel a, engkim hi min grant a, kan lawm em em a ni tih kha kan sawi hmasa duh a ni. Tichuan kan EBM Executive Board member te Aizawl khawpui chhunga mi ni lo hi kan nei a. I lung enge ni Hnahthial Hnahthial ah tangin kan nei a, Kolasib atangin kan nei a, tichuan Khamrang Kawnpui bial atang tein kan nei a, chutiang chuan Aizawl khawpui pawn atang tein kan nei a. Committee hi a zing siah. Tin kan committee hi a rei thei siah. A boring te pawh han ti la, a boring tih chu nalh lovang a, ngaihtuah tur a tam lutuk a, rilru pet taka ngaihtuah ngai te a ni a. Khualkhua atangin hla takin hah takin an lo kal a, mahse an rilru pek zia te kan committee ah kan hmu a ropui ka ti a. Kan General PYD President te, kan General LAD President te tiang khan Kan EBM zawng zawng te chungah hei chance kan la nih chu thinlung takin lawmthu kan sawi tak zet zet a ni. Tichuan kan khawmpuiah khan han let leh zawk kila i pastor pension tawh kan senior pastor te pawn lo kal a ropui ka ti a, tin bialtu pastor tam tak kan lo kal a, a lawmawmin kan hria a, kan lawm tak zet zet a. Tin, kan zaithiam te kha a ropui khawpin ka hria, kan zaithiam te kha hei Mizo hla sa thin an nia, tlangpui chuan Mizo an ni a, mahse engtik lai kar nge Hindi hla kha an thiam ka hre lova, ka chair tuma vawikhat ka sawi kha Mil gaye, mil gaye tih uat te te khan zu nan nei pha nia ka tia. Mil gaye tih uat te te kha mawi lutukin kha uat khat lek te pawh kha zu nei khawp khan an han sanalh chhuak thiam a ni a. Kan zaithiam te pawh kha Lalpan a hmang a ni tlat mai na. Lalpan a awmpui a, Lalpa hnenah an tawngtai na te a nasa a nih hi ka tia. A ropuiin kan hria, kan lawm tak zet zet a ni tih te kha kan sawi duh a. Chuan General Missions hi ni e, i a lo lian hle mai. Tin, ka sawi thiam dan ber chuan sap tawng uat hi ka hmang mai thin a. General Missions hi a complicate ka ti leh mai thin a, a dik lo mai thei a. A chhan pawh i hnam dang dang hi i kan Enge ni kan chhungah hian hnam dang dang enkawl kan nih avang hian a harsa kan ti ang nge, a nuam kan ti ang nge, khatiang khan rorelna khawla thil ngai leh tul te pawh hi a chi buh ve a ni, a chi buh han tih kha a mawi lo mai thei a, a variety khawp mai te pawh ti ang aw, khatiang te kha a ni a. Tin, a tui awm a nih chu tlat mai na khati nih rual khan department tui awm lutuk mai hi nia kei pawh ka tui tawh lutuk a, hun kal tawh ah khan he mawhphurhna ka chelh tirh hian i vawi khat ka sawi tawh a, Area Coordination Board kan tia online meeting in kan nei a, India ram pumpui i online meeting kan nei ah khan Tun hmain Biala leh Tualchhunga Mission sa hian mawhphurhna min pe ngai lo va, hetia direct-a General Missions Chairman min han mawhphurhna min han pe mai hi ka thiam ka ring lo hle mai. In mi tawngtai puina te, in mi puihna te, in mi tawiawmna te ka mamawh nasa dawn a nia. Hun kal tawh zawng zawnga hruaitute ai khan ka mamawh nasa dawn a nia. Experience ka nei lo ka tia. Chu chu ka thawhpui ten Kan field lama kan thawktu zawng zawng te khan hriain min tawngtai pui ni berin ka hria a, a kan tui ta em em khawp a, a ropui ka tia, he department khawl hi a lianin a thu ka ropui a, tin Lalpa duh zawng a ni a, thlarau bo chhanchhuah leh chhanhim kha Keini chu kan hna lian ber a ni a, chu chu Lalpan mal a sawm ni ten kan hria a, ka lawm em em a, hei kan tram a zo dawn a, a tawp dawn a, lungleng takin kan tram te hi kan en liam dawn a ni tih kha thlirtu mipui hriatah pawh kan sawi duh a, chutih rual chuan han chah duh kan neih a chu thlirtu mipui zawng zawng te nakum lamah tram thar te a ni anga hruaitu thar tha tak tak Lalpan min pe ang a, chung chu keini term a hetia tha tak mek an thawh ho ang hian kan thawh ho pui anga kan thawk ho vang a, tun aia performance leh achievement tha zawk hi sanghnih 24 leh 25 te hian kan hmu leh ang. He kohhran hian a hmu ang, he department hian a hmu ang tih ka ring a, Chu chu ka beisei a, chutiang tur chuan kan zava in kan hmalam hunah hian tang ho ila kan duh a ni tih kha kan ngen mawlh mawlh duh a. Bial tin kan bialtu pastor te, bial tina kan bial hruaitu te, tual chhung tina kan tual chhung hruaitu te, kan hun lo kal tur khi, kan tram thar khi theih tawpin chhuah teng tih kha kan ngen duh cheu ni. Tin a tawp berah chuan i Nakum kumah 2025 ah inkhawmpui nei leh turin kan inbuatsaih a, khawi hmunah nge kan hre lo va, engtiangin nge kan hmalam hun hi awm ang kan hre lo nain kumina kan inkhawmpui avang hian ka rilruah chuan 2025 ka beisei dan leh ka thlir dan hi a nuam lawk a ni, a nuam lawk em em a, chuvang chuan chumi hunah chuan Mizoram UPC chhunga member tin te chu inkhawmpui lian kan nei leh hun te chu thlirin min thlirpui ula, thlir tlang ila, hlim takin nuam takin chu inkhawmpui chu hmang turin kan duh sak cheu a, kan sawm cheu, kan beisei cheu ni tih kha kan sawi duh a ni. Tichuan kan inkhawmpui neih takah lawmthu sawi sen loh kan nei a, I a mal mal a han sawi hian kawng leh lamah sawi kim loh hi awm duh em em mai a, kawng leh lam a wholesale a han sawi tawp mai te hian a famkim a lo ni mai thin a. I lawmthu kan hrilhna tur te kan sawina tur awm ngawih ngawih sawi loh kha a awm ngei ngei te pawh ka ring a, khang te kha sawi ang khan mi famkim lo kan nih avangin kan lo lam ri chhuak lo kha a awm ngeiin ka ring a, chutiang chu awm ngei ka ring a, min lo hrethiam a, min ngaidam turin kan ngen cheu a, kan inkhawmpui kha e YouTube ah te en tur a awm bawk a, mahni hmun theuh ah han en let leh ila, kan phak ang tawk tawkin General Missions Group te kan nei a, group hrang hrang te kan nei a, kan kan rilru awm ang ang te in share tlang ila, khawmpui hi tawp lo ni mai sela tikhan a thain kan ring a, min thlirtu te. Kan beisei chu a, min thlirtu zawng zawng te chungah Lalpa Isua hmingin lawmthu inchungah kan sawi tak zet zet a ni e. E, lawmawm hle mai. Vawiinnia in hun hlu tak sengin program pawimawh tak min rawn hmanpui a, inzavai chungah lawmthu kan sawi a, in rawngbâwl zelna turah Lalpan malsawm cheu rawh se. Tichuan khati zawng kha tun tum atana kan hun hman theih te chu a ni a, thlirtu zawng zawng te kan program a tawp thleng a min lo thlir sak avangin inchungah lawmthu kan sawi a ni.